LALBERA Chapter 13 Ziaktu Ahmangaihi violet Khiangte Tlai ba na chuan kan in lua thin lampanin ka chuak wangwanga ka va thlen chuan kota ene salo wang tu a omim ti le in lampan ka ruala min lo zuin amu hiri a ni zana mu thalawanyang amu rei to khop mai a ti zunga in chung ka lu rwal chuan thutlenga amu chu ka va mu a abul ka thlen ma chuan tha chuak le ringut to abula thu in abyang chu ka tok de a mutui ti sha ta ka thoka la sak ri chu min lo chon tu ani irila tamim ene sana lo ti chuan lu ka thing ma ya chaukalama a phei chu ka sui thuai bok enga tingi homai lawa ka ti chuan adu ri lawa ma se tukin khana u kha ka shila tlaya anron shoi ka ring ati a chu ti ni chuan engtin nge ni angle engki mi shevek to sia engtin nge niang karilu shiani om taka alo ti chuan ngai tuana aboi khopa ama thu ni mai ti bak chu soi tur dang ka shelo kapanin khan in ni chungchang an soi mo ka tia aman min shil dan ka chuan min lo put chat wata in ni chungchang te chu soye ipani na khan anana po fa shilalom hole tura adu thu cha shil pa ka idu lo chungchunga pasal nei lui ti re mo thil engi mo ti tura no lui to lo tur che in ipa kha awange na ipa khan o po chuang lo na a I hole chu alo rem ti ni kha a ti lua ma karil ru ha ani ka ti thei tlem lu tuk chu nep ka in ti bok ka tlok tlo wanga ni ziala ka hai lo keima chau ka lo in ngai to a ama kha chete po in ngai to ve ila he tiang te noi hi chu kan ni lawang mo le karing hlelmia lo kha ka mak ti ro ka ti chuak hala makshan lawe ila ka thup tla talom ti in min changa chu ero ka pom lo mi mak ka ni ti pom chu kala du zok ta yani thil hi thei ngil na sa theilu tuka accident wanga shat na chiang lo lakal tuang sel ni a ka ngai ma ya ka lo ngai tha lu tuka ni khatin in thiam lo vak su a ti tak na a in thiam chok po a har ka ti ishela wani kha a thil ti zo apyang a thei ngila tawela ven ring lai po in a tawel om na min zo thin thil chin hon la in a wa thei ngila phone la thei lawa atin ring lai te po ka mu fawa ngai that lo na ka nei ngai mi a hleinim kan len chwa do na kong ka min ka khum ang te kha khang hun lai po khan alo tal boy hle to chu anianga ene sa en chung chuan ka ti le tlok ka dan chu a shi ti pialama ni kan len chwa te hian dar chu ti za ta ho ka nga ya min shat pui ro ati china keila hian ka lo thei ngil sak vele a I lo ko nu hian man mo te win lo ho china alo thleng dai to ang chu kan ti nu a hian lo ko le in kong ka botlat mai kan in kong kha ka she thei mia lo alo ti le a video call kan in shel changa tamasin ati te chuan lunga chhezwal ting mai tinge kabula soi mai lo le he pet fan chunga ka ti chuan itana thatura ni be sei tlata ipa in horem ti chuan nun buli tan le theyanga fa in nei ta lo bok nen itan bul tan le thei ani reng la ya wai be tlat che adu lawa roi ral to mai tura ni bok si a ene san roi rala te kher chu kalo la na a khatin roi ral tur te kher su tak pur chungin kalo ti a ani ber to alom nakin luka chuan nangma le ama ngi po ala in thei ngil do na nia chong le tuma a ang zwaw chu soi to lo zok te ti in kalo khapa a tong zui ta bik lo LALBERA bula ka thut le lai chuan lokalin ina ka va holuk tu na tlaya ka lokal le ang ti in min ho san tari a LALBERA mutna sira chuan in tholin akonga ka kwa a alo meng chuak ser chu shelo derin a bop kara chuan ke karol sat a engi lo ti a aron ti chuan chang lavin a oma ka be hlu na ka kwa ngit sal bok min nam dewa ma se ka tha du bik lo van lalhan ati po chuan hoi chuak du lovin a oma ka be lui tlata ti ngai na shewak lo nge ni ka hnunga chuan zoi te hian lo be nga min lo kwa ti in ka kwa ngit le sala engma soi boy lovin min kwa ve mai bok itapelo ka bianga rondumin min ena tuma a oma mai ka thukro sawa kannal nun sang handak thei zia hi chu o ati a min kwa zui vong kela chu ka tapliam hliama min ente ati chuan in sut fap chungin ka hoi chuaka anui mel ka hmu rwalin kalunga chhezwal sau
a oma bok chuan beile in a kur chuan ka bianga mit tui luang chu ka hru a tuna ri chuan engma soilowa in kwa chau ka du ani itan hian enge ka ni tra chuak in sum zeta ka ti chuan ka tan hian enge ni nui suk chungin alo ti a wan hu na van ni lo em ka uang lo ania dak mewa ka ti chuan ka chala aron fo pa heta chu ela thlaya ka thlang che a ti a abula tura min ti lo zok le chu tiang thu a soi chuan min ti beidong hle ani ka thomno kan vala lokanga kan let le anga thlim ti ti hian ngin ngol takin ka ena amit meng dul ria ya chuan lungai na tam tak ka hmu in ka sia min chang lo min en renga wang chuan ibula ka tlat tuang ka dwa to che anga ka ngai sak tuang che ka tile sap sapa amit chingin thoka lawang wanga min nara tum tlat ka shat wangin ka kwa ngit le sau chuta min enin kepo ka hoto don na lom chumi ma chuan ka thlang che a ti zoi ru ya ho chu thil thata ka ni ngei mai ma se ka zui ve thei do nim ni min nei le tu ani ngot si lo chuan min hon la ka ti chuan anui chuak kha ka kei ru ka thu tak hle thung wang to lo te karilu na lu tu ka nia ka ti tham cha ka trap le ringot to engki mi shat vek to kha ke chu itan pasal tha tak ka ni thei ngai lawa engti ka ma ka ni thei ngai to don lawa a soi zo ma in a mui ka lo hu pa pasal tha tak ni thin reng alom ke ma so ke nu pui tha tak ka lo ni ngai lawa nu pui tlo tak pasal te har sat na po sha thiam pui ngai lo le a shi om tor po mu sak me lo kho patlo ka ni zok ma se itan nu pui tha tak ka ni to ang ka thei to ka tha in ka en kol to ang che ka lo ti ve thunga amma na du ani phot chuan tun huna ngei po hian abula let le a anu pui ni le ka du ani ka thwa ka hian no re na lian puya oma then sak chunga ati chuan ka mit tu nam tiam tiam mai apoi lo eng tiang po in omma la ke chuan zui sel che ka du alom abianga domin ka fop wangwanga ani chuan engma soi ve lo ka fo na po chu ado to pa chumi nu a ka ku chu phelin a thau zuya thau chuakin chaukalama a phei chu ka zui ve le a tu ye ina min hnung chhun zonga ading chu pan hnain ka va kwa le ringot nget dewin ka ku chu alo hu ma ho to mai ro a ti zoi supa idam le do na lum tingi be don ngal ringot mai le kan pani in kan tang do na nga he nat na hi kan ne thei em emang pathian kan lama atang do na lum hun har sa tak tak kan pal tlang dun to a ma se kan pani chuan thlifim omlo na tlang chi pa po ha chu na kan hmu thei thin kha zang khai thei ang berin ka ti a aril ru be don lo na na foi sau sau chu ka ti thei thaber ani ri be se na anei lo ani chuan annat na hian ei che ma don lu tu ka ni kanun boy chuar taka hian telve tal du ma ta che ke chuan lungai na bak pek thei cha ka nei lo ti in ka kut chu a hum wang wanga ta chuak le ma sela a mu lai ta fo chu ka du lo aril ru ka tin mai mai in ka sia ka mit tu lwan mai lo nan ka khap let sak saka tho ka sak tal mai ene sa lo le le nu chuan min tha ho chu atum ru hle a aril ru ne tum viau ma ila sia a bik lo ka ti ngai na shelo chuan ka en le tlok tlok thin lim me la pureng theite chu mak ka ti hial zo ka ni anuya amit menga ero nat na thuk tak ka muthung si i tha theyang mo ke man ka va tha zok to nim ni i u po lo thlen trep to ka ringa ene sana ti chuan ka tha theyalom alo ti fata in siam turin pindana alu chuya a in siam rei viau mai phone ka lo bi lai mek chuan vite iwa pui mai do nim ni ene sana lo ti a ngai thamang lo zeta pindana ka valu chuan a thom no bo ma changin thom no lo hai thlamol mola a man mo mel le bok engi zona ka fati chuan min lo en zuka min chang lim loin a hai sui mol mol LALBERA ka ti le chuan a top ta chawa ka shelo heta hian ka omang a ti ba nya ya a thom no hai no khau chu cham khom rok rokin project a chuan a da lut le a hak tur chu ka va thlan sak ta ringot ani chu ka bula alo ding ngoi renga ngai to ding tak me la pu hi hadu em a kurwar kalak chwa chule kan pa in ka ti a alo ban vuta hak ngal ma ya tum chu ka lo phi thak sak le ka le lin sak le thlak nu aka pek chuan moi phunin lom thu min shila tuna po heti khopian na talboi to chu ania
nakina dan tur chu ka ngai twa thui ngam lo ami sia ka du em chinte ama Israel somlu a kalal berani na zong te kha an bo vek mai don ti na emni ngai twa zong ringot po in thoka cham lo chaw ani heta hian kan pani in omle mai la ka tile ta shama local te kalo ko angche ti in abana ron phar tuaya ka nai rwalin min lo pom vong lalbera me che mangai bereni hi in ti thei viau ro o nui chungina ti a awang le to ka ta in sum mel min mu chuan a muya pet soina nga kha khamo regular confident mel chu a ti chuan kalo ta nui hak kha over confident mel ani kha chap por chunga ama ka kok chu min lo nui var kabula omve lo tura ka du chan che hi she thiam te ro nakin loka chuan I mingte I melte po ka thei ngilanga tungei ni po ka she to lawang hei chu ama mi angkha ani don lawa nakin loka chuan damreng chungin mithi ka ni don ani nangiro ihlima nom taka ikho sak theina tura piang chu pan zelang che nun luchia kan shat dun kha I thei to kin hlimtum la ilal bera hian adem don reng lo che ti she don ya ka bianga mit tuiluang chu toy pa in min en le vonga soi tu reng ka shelo ma ni masial taka hlimna zon chu engtin nge ka theyang anin she oma tur lain kein hlimna ka zongang mo akut zung chala alu ko kin ente barbie helaya mi hi chuan lo thei ngil che ani puin he pa hi chuan a thei ngil ngai lawang che ka kut lak pa in ati a ka kut chu a oma chuan a nem nana ka tap lo thei lo he pa hian a mangai lutuk che ania ke chuan enga ma ka ngai to lo nu a che po he pa hi chuan a mangai rengang che a tile a amit tui nam chu ka mu mai lo chu ti chung chuan nui mel min mu thawa lunga ti che zwal ngoi chu ti mai in min da sang ma su pathian in thil ma ka thlen tir thei alom kan di langa voi tam tak kan di lang kan dil nun le anga ka cha wangin ka o chu ari chuak lei thei lo ka in su chui hlop chu min lo ko in khuma chuan min thut puya amal chunga min thut tirin ka cha chung zong chuan dot takin min ko a dan engkim mai chuan min run ani he tiang lu tu ka lak tlak lo chun ni lawila chuan ka pula turin ka tinge yang che keima wanga engkimi chan ngam zia pu ka she alom I chungte I tui thlar pha na milak tlak lo pa hian nakin luka thei ngil che anga ama nge po in shelowin mithikal thei ala changanga chuti huna chuan keini lovin nangma zo khami khongai thlakin ni to ang chuti angai chu ka phal lo chu wangin ka thu oi ro o khongai takin ka thui oi nge turani ngen ngol che tamin en chunga ati chuan soive tur reng ka shelo tuna pu ama zo kin min shil fe in min thlema min hnem tu zo ka atanga ni hi kan in mureng thawangim ka ti zoi sepa kan in mu thei lawang ti mu chu ka hlawani ni tinemo chu aya singa mu ka du a thei phei chuan en kul ka du kom hlim turemo chanpui tura abula omreng ka du ani idu changa piangin kan in mu theiang ti in min nui varvara ka du dan tak chu ni lo ma se ka pom sak mai angai si enge ti thei dang ka nei chuan le baika kan in khal chuak tur chu ene san min tha a usang pui alo nga tur thu a soinu a kan tla chwa sana a baika ka chuan lo na po arei ve tareng mai ako nga ngit devin ka wana nakin luka chuan baik po akhal thei to lowi mo anianga tun hi kan in phur hun ber tur ani lawang ti po shat ta lo iman hu nei lo kalanga baik khal ka zir ti rang che ka ngai to lai shiani om takin ron ti hlul kan yal hau lawang ati thei lo zong zong chu ti sak vek ka tu mang chuan ka phur thinang che ka ti chuan ni e alo ti ve wata anui ti ka she thei in kan thlen chuan dor chunga changin kanu in min lo thlek na samaya I lo lu tuim thingpui lo in la ka ti chuan min hnia la tum zeta rei lo te lo lut la ka ti le wang chuan min hnial tabik lawa kanu dora ka pen puya kanu mel boinak chu ka mu mai lo idam tha im nu zoman lalbera na ti chuan dam tok toke nang idam tha im kanu chuan lo ti ve mai boka kanu hi chuan alum lo zong mi pu tha takina be thei zela kapa anglo takin mi huwa thu soi hi a hlau veu thin lalbera nin kan chen dun lai pu khan lalbera hi moi lo takin emo ale la zong ina bengai lova
LALBERA puna za pha hle ani ka lo lut lo mai do nim ni ka u kha lo thlen to ka ringa a ti chuan ka en wangwanga a ho chu kala phal lo ru teu mai ipa lo ho tlayang ka nu chuan lo te zawa ka pa wanga lo lut ngam lo angai ani mai thei thingpui lo in luk la ka ti tak tla ta chuan in lama kan in zui chawa angoi choi veu mai thingpui ka lum sak lai chuan sitting room a thu in a phone a bi mel mela abula ka vakal lai chuan a phone chu aron ri a ma se chang loin a lo en ring i chang do loim ni ka ti vele rang de wina aka min lo nui ngal ringuta min ti shil hai lek lek treatment ni la ngal do nim thingpui kan in lai ka ti chuan a bu ngata kanui na lo ti fel mayang min ngai to chu ti pa in ka kutaron bana a mer wang bok rala tanga in thlirangai le do na nia thok la hak chunga ka ti chu min en ran mai dik tak chuan abula turin min som sela ka ti tak zeta ni adu lo chung no luiru ka she ve si a aril ru ti she po ka hlau a ho don chuan lungchim takin kan info pa kut thleng thla in atlan liam po ka thlir zuya ka hmu top na turani angti kring phalo atu ka kabiak chuan a unen Kolkata a in check up tura an kal don thu alo soya jinglama an chwa wangin kan in man talawa kar ni lai an thanga alo ho zan chuan mu ka du veu na in atu office bana kalmai turin ama zo kin min lo ti si a zan chwa phal tlat lawani atu office bana ka vakal chuan alo lawa apile akazin mi te cha khan lo oma extra chu anu ne nan kal chwak lokani kha lo thula an lo ho har lawang api chuan alo ti veluam mai ka han ngak ren ro na an lo thlen har em awang chuan ho mai karil ru ka phone call la achang thelo zui nen ka ho san le ta ani chumi zan chuan ka be sei lo lutuk mai in palayan lo kala tu dang ni lawin lalrem tluanga palai te pok an ni ka inbwal zo chu do do an min lo shila ka ham hai ngang mai rem tluang anin chuan ama ai chuan kan in be thange maya in khom na a kan in zui tama wangin thian tha a kan in chhuata a khanga ya he tiang zonga aron chet le tu hi karing lo buk engkim chu ka parem ruat pokani palai te po thatakin lo chona kanu hne na tanga ka sha tanin extra nen kan in zui le teu ni in ka pa chuan a shia a chu vele he tiang hian ma ala zui ta ani ka pa hi ka hwa ka du dan de ngai dan tingai poimo me lawa a thu amin omti ratum hi ka ho tak zet atan chuan ran ang mai ni in ka in sheto bazara a uite le a kopui tur dangpo le sak le mai thei ang hi ka ni in ka shia ma se tuna chuan mei chenau pang a thu apiang a ko yangi la zom chin kha ka ni to lo ti ka syak ti rangai ani in leng te ho tur a thla lai chuan sitting room a kalo nga ka alo let le chu engwangin nge hetiang hian ti ka tingal to la pasal zong thiam hek lo che cha kan ti ang nei ka itana thani mai a ti punga ka in sum thei lo chuan min chom pe to lo ani chuan min the thang na ngai to chung lo khan tlang takin min shilla ka chuak mayang ka lo ti ve ta saka a ho khera sin khang lang che chuan chu tiang te mi han tong khum chu le nanga kara nu thloi mai an ei lo che chu lom hle zok ta che a ti a min ben du mai tur khoparum chuan min mel suya ka then rim lu tuk chu ka sa pup to in beng dai thei zia sang ka ni lo ka soi chiangang la rim tuang hi engtika ma ka nei don lo ka pasal nei le nei lo tur chu ka thu ani min no lui tu mani chuan he ina hian ka ompe to bik lo ka tile tapiak maya ka pa mel dur khap chu ka in let ve ran boka kan bo rak chu asau sang ngani ka chom le ka shai ka thu a om turi ni ka chua kang te han ti ngam chu le kha ibial palui nakin lokami ala ni mai tur kha a chong lai chuan rap thak ti setin kalo ena pathian po in mal som tlak angai lo ni kha adam that lai po alak lak lo te lul nen rui the koi mai for kwal zantin kha natna zong zinga alzheimer a vei tak kha pathian an chedong ni na in him nai ka du lo a sim poi sim to lom ni zantin a for san wang che ani lom ni ron holi a ti phiara chong po ka chong hlei thei to lo ka khur ngar ani ber he ti tak khian ka pa hi alo nun rongin a ana che theyang ti ngai na ka shelo ama lo kalin engthungi alo soi pui che kha katan thil dil so ka ni kha pathian an chedong ti chuan soi mya su
aman ho turin min ti lo sela kalau ho mi lawang trap treo chungin ka ti ani po ala du tok mai bik lo nakin luka adona lo ho tir le ro ti mai kha ingatan ma ka ti lowe mi pa ani lo zo ka ni kha mi pa chuan mo phurna ala tur ani thi ngama anani po in nangjong a she china a phat san che ani kha alo ti le mi ka pa ngai dan chu ka she thiam lo tak zet adam lo chung po in ka she lo wang ania sin min en kol thei don lo ti a sha nakin luka thila thei ngil ve ka nga ke po min thei ngilanga chu tiang huna ka she du lo wang ania kha tianga ati ka o chu a zoi hle to ka pa chuan she thiam ve se ka du tak zet ani ma se ani lo a she thiam ve ngai lawang a run tong chwa le dan chuan ka poya soi tak zet thei ngil vek ro engma sha teng tla ka nei hleinem a lo ti mo mai ka hau chungin a mil chu ka ena a thil soi chu ka oi lo hial zo amak em mangi naw pang bulai tong du dan chin hi chu o kanu in lo ti chuan angoi ngala kanaw te pani la in step to pachangin min lo thli reng bok kar to pa in leng te kha an lo kal non de anga tun tum chu beidongin kan ho tir to lawang nang puni ri ru siam felang che kha pa ve kha nei tla ka ni lo ti she tabuka a ti le chuan ka mi tui shu hul sok sokin ka in ti pau khawa ni lawe nei ka tum lawe ka ti ve le tangat ine yang ka ti chuan ine yang a ti le sata ka du lo chu ka nei lawang ka ti ve thunga nai set chota kan in en rana Khiangte pa fa dik tak chu kan lo ni nge ye ani chuan chuak ro ka thu zom lo fanu hi ka mamo reng lo a ti tangi nge ka chuak don I ina hian ka om pe bik lo ui ang chawa min nga yani hi ka han ti le chu ka be ka ri nga sok mai tap zoi chungin in chung step lam ka pana ka naw te pani chu kal pelin pindana ka luta thomno ka khung sok sitting room ka chuk le chuan kanu in min lo pot dinga chu angai lo zan re ni don to hi zinga kan sui thale don ya ipu te po kan ron ve photang a lo ti ka bek chu pom tha sawin chua chu ka tum lui tlat thung chuak rang ro se ka pa in lo ti chuan kanu min po na atanga tal chuakin kong kalam ka pana pon ka thlen walin thok ka lawang wanga ka tap chu ka khu zui bor mai ka chaw hlu ani LALBERA ka kola a chang thei buk si lo chu kalung che zual a hnu dewa anu in lo changa a sha thiam lawin ka in pet ru fan vite amu hila adam doya rui dewa voina kan chwa wangin a chaw dewa nyang dam thlup hian a lo ti kan in biak zo chuan kalna lam tur ber po she lawin ka hoi kwal roi mai kan chung te in lama kalla ka du der buk si lo taxi ka mu ma sak ber pharin Margaret te in lambuk chu ka pan le ta ani ka thlen chuan naw pangan lo mu vek to thil sia chu ka shil veka an nu pa chuan min mang an pui khop mai zan in khan kan vakana a chaw rewa mu po kan murei lo ka thian nu ina ti chuan ka ngai to khop maya a lo chaw viaw ani phei chuan abula tur ni in ka in sia ka thei si lo chu she ka ti ma se naktu ka chang chuan ka thei to do na lum ti in ka in hne ma chu tianga ka ngai to na chuan min chok ve deu zinga chuan kan in be fu thei ta hlawa a far nu te khan phone lo chang ma sa chu mi nu ama chu ka bia a o ka sha chu ka ta chuak te ta ka in sum chang ani ber ni sana in ka chwa sana ka ti to la ani po a thong ve deu anyang tinge keima wang bo kem ni in tla shun mel de hiana ti a o chu a zoin a tham chela amu ni karing ai ka panin kan in hawa min no chok ve top ngai haulam mel tak chuan ka ti ani eru angoi vungvunga aril ru boi ti ka she thei ipa chu ka lo bia ang ke man ka thla don che nia a lo ti chuan kangwai roi mai ka ho du to lo bung fe mai hian ka ti ha mel taka thoka lari chu ka she pha ene sakalo shwai ti rang che o kan in lo khan lo wa hola kan in entir zo ka lo ho ang a ron ti ta a sui dan chuan be se na min siam rang viau buk i lo ho don mo ka ti fata i lo chuak buk sia a ti zoi ru ya ka in thla shungin kalung che tel buk ka ti boi ngut mai che ma se in ina khan kan to don lo wem ni ka ti chuan i thu ber i du na kan don nia
alo ti vara a u chu zoi hle ma se ka benga a rin non tluk tluk mai ka lo nga kang che ti in kan in biak na chu ka ti to pa ka hlim zia chu o chu hi khama ene san min lo shwai tur thu a soya wang khan phur takin ka lo nga ka alo kal har ka ti awangin ka kol sek sek gis kala phot don alo la ti chek chek si a fiam thu ti tak dewa Gabrielan ka wada ang che alo ti chuan ene san cha bi kol dai lo se la chuan ka zu yang che ka ti fiam thu a chu ti lai me ka kota motor loading chu ka be sei lo tak mai ani alo kal ama nge yani engi lo ti don le ka pa motor ka mu rwal chuan ka thin phu rang dup dup mai holi chu ka van chak lo te lul em min shwai turin ka nu ne nan local miao mai si a thingpui ina an thut khomon lai chuan avan zia lo ve ka thian nu chuan lo ti sar sara ke chu ka ngoi ran ringot Gabriel anin an pathum chuan eng emo soin an ti ti luama ka chanchin ro an soi lo thingpui an in zo nu chuan ti ro le office ka tlai mai don he ka pa chuan win house si lo le tu pe o zet mai hian a ron ti a nyal thei zia zang ka ni lo ka nu le pa an ni tlata lung oi lo chung po a ka zui mai anga ya ni ka bek la tura pindana ka lu lai chuan lalbera chu ka kol le a ma se a chang le thei to tlat lo mong changin ka in khai chuak ta na a ka va han phur lo kher em motor nunga chuan ka thungoi renga chuan e to em ka nu in lo ti chuan o ti zongin ka changa abak chu tuma kan tong zui ta lo kan ko ta motor din rwal chuan ka tlang hal don ania ka pa chuan a ti a ka nu so ka biak wangin ke chu ka chuk thwaya midangin min mu ma in ka bek pom chung chuan stepa ka tlan chho hlok hloka ka pindana ka lu nu a ene san min lo kol ve chia ka man to sin I omna ka min lo shil chiang la a lo ti a let le ka chak zia chu she takani ka nu le paten min lo shwaya tuna chuan kan ina ka to ka lo ti tak si a chuan ava pui tak ka man har lu tu ka ni chu mole ava sia lo o a ti zui nia ni a apoi lo enes in thiam lo du su esra hi ka be thei me lo maya biak han tum ve chin te I biak thei chuan min be turin lo shit la ka ti le a biak ngal tur thu soin phone chu ada zuya na a ka kala a kha tokin ka phone chu ka bi le china tu ve ve pun min lo biak khun chu ka ngai chang renga ma se tlai thleng pu in min lo bele talawa ka omanuam lo tak zet bazara koilo kila kan ban do na siam puina ti chuan ka hnial lo classic thom hnulum lamchi le ka ngai ve reng renga kan chwa nu rei vak lawa lalbera chuan min lo bia a motor tlana beng chen ema wangin atong chu ka she chiang hlei thei lawa laina in kat chui bok nen in ka thlen huna ka kol to maya nyang chu man mo takin ka ho a in thlak ma salawin ka kol tange ya alo chang rang khop mai lalber ina ka uma ka tiringota ine sana shil to chu ka ring apoi lo keipo ka thleng che e alo ti a apoi lo lo ti chu ka hel deuh tlata min lo shwai tum thau sela emo local thoro min ti sela ka du ani chuan engtin nge nyang be se nei tak ka ti chuan angoi vungvunga karil ru man mo rungang mai a thoi te pon soi sela ka pan ngal du ma yang mole Barbie lungai su ipa chu ka lo bia ang I du lo chung chu pasalan nei tir lawang che kala dam ve chung chuan I she ommia lawang aron ti chuan kan ngai tuana in person dan chu ka she thiam che ani local chu kala du thawasin ka ti tul maya tukin jing aril ru kha thlak lo se ka ti tak zet khatai kha itana thaber zo kalum ke chu min ngai to du mata che zoi deuh tak hian a ti a nual na tur ka musel mai I ti tlat te chuan ka mai anyang chu ka pasal nei huna ka lo som ve don che nia ka ti a ka lung oilo na chu ka thup zau meu to lo angoi le wangwanga hello ring fe a ka ti chuan ti te mai hian min lo changa be yavan ti dong thin tak man som lu lalrim tlwang hi nei turin min du em ni chang fek fok chuan ka han ti le a ka soi zong po chuan ka o chu a khur ti a ka thin rim tak tak to ani duati engthil po ti la ke chuan ka pompu yang che ka ti kha I du lo chung pasalan nei tir che kha ka du lo mai ani
i du ani chuan chu po chu ka pom pu yang che a thil run soi chu lom tur nge lom lo tur po ka she thiam to lo pasal nei la pui ti lo chia mo ka tin non le khe ra itana thatur ni aisha ta piang chu te ro alo ti le ma ya awa han soi ol sam de uvile ani chuan ibula ka du min lo shwai don nge keima in ka local don ka zo na chu min chang lowin angoi renga karil ru ana veng mai min mangai tak tak lo ani kha min mangai ve tak tak la chuan ibula ka omi du nge yang chu pasal dang ka nei poi phala ni chuan iril ru shat e mai ka lo be boy to me lawang che ti le phone chu da ka roala mi chingin thok ka lawanga min lo ko le mai ka be sei la in a re zui ta mia kha tianga kan in biak na ka ti to pu kha inga ma angai to lo chu ania chu chuan rel ru atina zwal dewani muddo na chuan ka text le ta thawa in en kol tharo ka mu lo na che arei to a ka ngai em che ani ka vati chuan ka du sakna zongzong le keima tiamin ita kan ni ti in min lo changa ka ril ru abuai ani ni thum la ya liam le ta nalama kan boy zwal la ya ni wangin hun ol ka nei ngai mep lawa kanute i khodanga umte an lo zin la ya ni bok nen kan ri le lu a lalbera mo na hun rem chang po ka nei thei ta lo ka kol thina atlang mo ngak mai atlang bi chuna po chuan a ring ral le thak thak thina ani hi min pe hel dana zong ni berin ka shia nute ti ho zan chuan zari nen hlasir turin kan kal chuaka rem tluanga alo kal ve lo hlawa ka lo lom ru khop mai a chan chu a mil ka mu ringot po hian ka thinarim thina ka mu le masak bera ka hawang ka tiril ru a che dan thing lu tuk wang khan engtin mutaka ka ti ve angain ka shia kan ho kunga phone ka en chuan usang puya miss call alo no la ene sale johanna te po thil thalawa thlen lau tak chunga usang puya ka vapiak chuan israni nin mu em alo ti a man mo mil hle buk mumia lo tingi a ngai thalo tak chuan ka lo zo ta zinga achwa ka lo la holawa kan betlang thei buk si lawa khoya emuti hian atal boy dewanga alo bo we mu ni don ni a tile zungzunga usang pui a chante zot kwalim ke chumin ron mumia lo ke pun voina kala betlang thei bik lawa ka ti ve thua ya ka ngai thalo tak set ka bikwal to a an chanchin kan ngai changle lo ka nge ti in phone chu ata a lo thon na in ka thawa min mana ka chi ai zo vek mai zari nen kan in pensan nu a man mo takin ka tlan chawa in chung ka lu rwalin nu ka chanten lo ka lim ka tingal lung lunga ene sabyak ka tum chu sitting room atanga min lo clear tu te wang chuan ka top chiang hle engin lo ti a ka tingal thora ka in sum thei to hlol lo u pa zok le puitling zok ma ni se ka in sum thei na min phe sak miawani hi ni mo kan nu la rim chu nui heu chunga pakhatin alo ti chu room fashion ka lo mil min lo ngai thate u o la rem tluanga le ke hi in ngai zong kan ni lawa ka thu engma mulawa he tianga aron che hi kalom hau lawania nei tum na ri ru ka pumya lo buk ka ti laya ka pa mil chu room thata ka ni chauka atangin kanu in thingpui lo choi phei me ka ipindana chawro ka pa in lo ti lai chuan kanu mel chu ka va ena ani hi zong ka pa thu ani kalama changim ti taknial po ka she thei lo kamal chan ma yanga ya ni mel i tu tan khan lo ti ro min vo shep don po ni la ka nei chuang lawang ka lo ti le ngata i tong tam palangi o lo ti tu ka pa o chu achang tha hle a ma se ka hlau to bik lo ka soi zo lo don la rem tluang hi ka nei don lo thi pha hial don po ni ila ka nei chuang lawang a ya ringa ka ti le chuan ka pa chu alo ding chuak fut naw pangte te iwadak tam ve mule khonge wa khar de winga ya ni hi ti le min ron pana rwala ngoi te puthang lian he tiang zunga dik lowe ke ni lam hian sha thiam lo kan nei ni in ka shia in leng zinga pakhat chuan alo ti thua ya ke ka lo nui hak thung in sha thiam lo chu ka pa hi zor ro lal rem tluang ani na an in dor na hian telve ka tum me lo ania ka lo ti le a ka pa ron tong le ma chuan in chung kai lon lampanin ka kal ngal hlok hloka engtin nge an in biak sui chu ka she to lo ene sa chu ka kola vite kan boy khop mai a theina tur ang chu kan dap vek tu ti ngai na kan she lo alo ti te thlota
mang an thlak tak ani tuna khoi angin ka local ve du ania ti in ka in siam sok sok ka lo in pe la extra te na kan phei don ya ka lo lam ko yang che a lo ti vata ka in siam lai te chuan ka tra chuak et eta tho ka veng mot lo van lal han kum khar hi run hong rang ro ka pa ori ka shat rualin ka in thu hul sok sok ka pindan kum khar chu aron soi ri bur bur mai ka va hon sak tur chu ka in rin ma in ron nam sok ka tlu lo chawani mi che swak swal nu min va han ti zak te reng em ti le ka sama thama ruala min nuk zuin chhuat la ya min the thlut to pa khonge wa khar de winga ya ni hi inung chang thalo hi sim mak kopin kan vote ang che ti in akong shen chuan min ron vai ngal thua ya ka chuna le ka bana te arem rema chuan min hlap pop popa kut min thlak na awanga ka taksana ai chuan karil runa chu tora har ma jok kalau indang ve takna in omsia iro a omlo ka mai aron hlap cha chu ka tap chuak ta hoka kanu lo tlan lutin ka pa chu aron danga ke iro chhuata chuan ka let hlom ring ka ta rik lo nan ka in pet ru fan fana ka mitui ro asur zung zung tho ka thinlung rum vong vong ri chu chiang takin ka sia ani irap thlak lutuk emai ti tlok tlok pa kanu in min kai to atum lai chuan rang takin ka thau chuaka ka biang sa hat chu dom pa in ka pa chu ka va ena irap thlak lutuk emai ti tlok tlok pa kanu in min kai to atum lai chuan rang takin ka thau chuaka ka biang sa hat chu dom pa in ka pa chu ka va ena chu tiang renga a thin rim mel dur chu kala mungai lo alan dan chu sakul thin rim in shau salai mil ka chan ber chuak wang wang la run hole to ngai suang che pa te ti mol phau cha thiam fanu hi ka mu reng reng lo chuak rang ro email po ka mu pe lo ania a kut zung chala min ko sak sak pa ina ti a kanu lo tong le tum chu nang po kha I chuak ve du zo kem ni a ti vin lara kanu chu angoi le ta ka dem lo kanu ni tlat ke ro fanu lu lul tak ka ni chua chu ka tuma min nu chuak chu kalom hle buk he ina tanga min chua ti ra tum tarau rawani chuan pasal ne chua a in he tianga chua hi ka thlang zo ka ni ka thom no tlem te nen chuan a voi engi mu za na atan ka pa in chu ka chua san le ta tun tu me ro kan na vong vong mai a chan chu ka du reng wangin ka chung te ril ru ka hliam ani ma ni ma sel takin ka kal buk ko na chuan dingin ko thler zau puya chuan ka hoi kwa la ka taksa thip chem chum le ka thin phudup dup te chu ka she chiang hle a ka ngai twa na ero mun dang da ya thung lalber khoya ngi ka ril ru in ka zot mol mola hlau thon na in ka tirila fan ringa wangin ka khuru dar dar boka achunga thil thalawa thleng don tla ta shiat na ka nei vite heta ti ri ka shiat na lam chu ka hoi thwaya ene san ka pya dewa changa min lo hui zau zau chu ka va mu a alam panin ka kal thwai buk bek ne na min mu chu a ham hai mel dewa ma se a she thiam thwaya niang zo na min zot boi lowin ka bek chu amutura hlang zuya Johanna te pun thleng phei to ka chan ma chuan tingi biang kha a ti zom zata chang lo chuan ka biang chu ka dom ringot nang ni pani hi chu o ti vong vong chungin a in khal chuaka ka mai bun cha tup chu ka phone screen na chuan ka bi a vung de ulaka midangin minzo ka hlau wangin ka ngong ba ka la chuaka ka in khu ngal sat sata cha mom cheu chunga ka in su thin chu ene sa chuan min lo en zeu zeu reng LALBERA kyang ka thlen ma chu ka tap lawang ti in ka in pet ru fan fana kan thleng phei chu nu siam te in tap teu chungin min lo ko an mang ang hlom khop mai an bul ka thleng chu ka chi ai zo vekin ka sia a pi le pu mel mu te chu she takani a tu ate po chu an ngui ngia ya usang pu ya mele ro ka mulo thung information a outir mai chi emuni don ni apana ti lai mek chuan kongka a usang pu ya ron lang hlula zong to lawang heta lo a ron tivin hlur mai khoya nge isha emni nu siam te in alo ti chuan nimina air ticket la ti zong ka sia he pa hi midang ti boi chi a thiam mai a ti zui hluk hluka khoilam air ticket mo poisa po nei emni a thom no le adam doi te po engma keng si lo nu siam te bok chuan a ti le a wale chu keng anyang te khewi pana ni mai thei kol chin te usang puina ti chuan te I chu guhati a omani lum ni
parina na lo ti ve vata to lo kum tira changkhan Mumbai an unawin an chukalum an hne na kalani mai thei usang puya bok chuan a tili a an thil soite chuan ka thlua ka ti buai nuai ani ber mai kuthum ru chungin thok kala wangwanga ka taksa te po an zoi zo vek tu nu siam te phone mang chu kan ngai chang chapa te khewi chuan lo kal lo ti si a kal don sila chuan a biak te po biang chu a phone mang zo chuan a ti nuwa nuwa eng thil nge mu thleng hi le sha thiam van har thin ve mu le Mumbai ticket chu ala chiang alum TP atene na nge la ni kha te iba ka pan lawang ala po lo mai mai anyang usang puyan lung oi lo em ti lai chuan thok ka lo la li hak thina khoya emo mun fian de la kama mo ani ka thin tot lu tuk le ka ngai to na buai hian mu le mal min nei tir theilo tak ngel don naute u va ho to mai ro in chan pa chu ngai tom lawang chanchin kan in shil le zel don ya in lo ngai ven thina in fel e mai nu siam te in ati ta ka chuan a thian te ho chu an chuak sap sapa kalila ene san lo ti chuan keipu kading ve wata vite ngai to lu tuk du su chanchin om vele ka lo shil don chenia ti in usang pu ya chuan pon thleng min tha a motora kan thulut le chu tha asa lo kher mai eng tin nge ka om je lang ti pu ka she thiam ta lo kan tlan chwa nu chuan ka tap chuak ta ring wata ka om to lu tuk chu ka chu ma thok ka la le kok thin ene sa ti ngai na she lo chuan min lo en le ring wat thina min hnem ngai na she bik lo a nu de wa chuan khoya nge kan kalang a ron ti a ka she lo khoya nge kan kal don tap chungin ka ti a kalna tur ka nei lo zia chu ka she chiang e mani ka chung te ina emo ka thian te ina chuan ka kal thei nge mai ma se tu na hi chuan hole angai to lo na tur mun ka mamo ka holutuk ns ti in ka tap thali a ta reng mai hi ka ti thei chuna ni ta kan inai lo rak mai do nem ni a ti chuan lu ka thinga thi dai mai ka du ka ti le ringota chu tiang an soi ngai lo e cha po lo hole vat mayang a ti chuan cha chuak zwal sau a kalbo ma a min ngai to na nei me lo te chu ka de moi ngoi ani e in ina khan nang ma in shem bung ra po engma kan la chuak lo wa ene san lo ti chuan ka hoi chuak wata o ta chuan min shwai ro ka ti ta a chu aya cha pan tur dang ka nei chuang lo kan chen dun na in chunga nge mai chuan ka pen lu ta engki mala ngai vek mai ka chwa san lai ang che in bung bel da na te khum khu na le thil dang tam tak po ka sul nu ve kala ni a bal deuh ti mai lo chu pindana lutin lalbera thom no bom chu ka honga alo la in khai chapa chung thil ka mu chuan ka tap lo thei lo alak chwa vek to ka lo ring manani kumin chung lo mana pesa a thathara tang chuan ipe ka ngai don o ene san lo ti chuan lu ka bukmat nga ta kalum lu tuk ns heta hian ka omanga alo let le hun ka nga kang ka ti zoi se pa min en deuh wangwang zan re ni don to awangin rei to lo chuan min ho sana kung ka kal chala film khur ro o har sat nai ni chuan min lo be vat don nia ti in min cha bok akal tak nu chuan ka thom nu te chu ka rem fela ka mu hil thei don chuangin ka shelawa in chung bal zong zong le ti tur tul ang chu ka ti kwala mu tura ka in pe chuan jing lam dar li ri thuak to rosary la chuakin ur sun takin ka tong chaya khoya po sela pathian puina le thamwan na ka dil sakani atir khan ka she thiam lo don dona ma se ka tong trai zo nu chuan kadam hoi mai ani zong anu na chawrau ema keila in har sat na ka siam fo si a kan la ka changa hla taka kala ha chola ma mo veri po anyang akal bo hlenin ka ring lawa alo kir le nge bukang a in pe ma chu ke chuan rin takin ka lo mak do na ni thakhat lai aliam ta lalbera ero are tawang wang mai a chanchin ka sha chun chu benga changa poisa alak chwa thu chawani poisa alak chwa thu usang puyan min lo shil chuan adam cha ani ka ring me a ka po anom pha deu Christmas chu Margaret te bula malle kho har takin ka mang liama kum thare ro ene sate nu baba ka lalbera chante nen kan mang hawa chungri la ka kho har na ero atu atema in min nem zawlo biak tumin ka kol jing hle a tlang thei ngai lo ma se ka tum nun fo thin
ka ngai tak zeta ni eng tin nge a kho sakang ka mu phak lawa nat na kha atwar tlok tlok mayangim ti te ka ngai to a ma ni in kho ngai na ril ru ka put do na piangin ama ka ngai to a van nei zo ka ni zia ka shele thin tu khachu usang puyan min lo bia a Esra chu Mumbai om thu le ngai to a ngai lo thu min lo shila te khewin min lo bia a rei lo te tlo zoka mundanga pan le ni om tak ani arun ti luama a hoi kho thong ve du lok te ponyang alo ho ve le mai don chu ti in ka chang takna a han be se san vak dan ka thiam lo ni eng e ma ti lawang min ron biak la tum mang si lawa a chan chin tal chu ron soi tur sin muli a ti zui nya nya a kan in biak zo nu ma ya ene sa te nu pa an lo langa chan chin ka shat le shat lawan lo ngai changa ka shat ang chu ka lo shil ve a ene san a chan dang te shil chong ve le bok a chan te chuan an ngai to ang mai zan tin an lo lenga kan ina chuan an ron in kom khom thina rei tak leng lowin an tin mai zela ka khoar lu tuk tur po min hnem viau ani kar ni nu a kanu le nawan min shwai an ron tuma ka du lo na samaya beidong takin an ho le tabuk zana kapa in min lo kol ve le a atu ka ho turin min ti tong maya ho mai chu ka tum hau lo atong zo ma in phone chu ka off ta da ya chu ta chin chu kan in bele ta lo wang ho du lo chan lian tak ka nei a chan chu kapa adang lam lawa ka ho ani chuan abula tanga kan tan le angai nge yang ho ta ila ka ho nu ma ya lalbera lo kir ve le si sela kan din huna lak lo le mai do na chu wang chuan mol phau le za po don lovin kalangak fan mai ani lalbera chungten in ka chwa san thu an sha chuan she oman ti hle a nu siam te le usang puyamin hmu turin an lo kala ka du ani pot chuan an in lama in son phei turin min ti nge nge chu ero ka du lo ka ti tur ni po in ka she lo ni aliama tha aveya ka mi nga la chu are vung mai si ngai to lo lai ka nei ngai lo na ka tho lai te ka mut muna te le khoi muna po ama chu ka ngai to a kut thler khoi muna emo tok thut tur ang te in ka suang to chin be sei lo tak chung po in ka mi thian a song roi reng mai ani adam tha angim voi khat chau tal min lo bia sela he tiang din hun she om takhi in puitonin twar dun zo kila kan phuri te po in chok dun theila ka ti kan pani a kan be phot chuan kan twar chhuak theyang ti karinga chu ero ka du thu sam mai ani thung zan khat chu rin lo lu tukin rem tluang alo lang hlola ka mu rwalin ka lo mil tur khaya zan danga chuan thim hlema kong khar ka kala ene sate thian hawan lo len du chang po in an lo kik mai thina ka kal har zan ber kherin alo lang ani engi lo ti don por zeta ka lo ti chuan veng chen oma son ka kala ka lo tlang lok a ti maya in thla shun mel de kin a thu bok in chung secret ka khoisana ani a thungoi ran thunga han biak luam chu thil tul ni po in ka shelo ani hetia mani umngot chu ilau me na nge a run ti chuan lau tur omem ni ti mai in ka changa ka chong bul viau mai tun laya mi swale ru run tamalum mani chawa chen te chu a him lo ba ka nang phei chu mei che ni le nga la cheklak pa ina ti a ingma ka hlau lo we ka ti chuan alo nui hak nang hi chui huai ve ngot mai nge ni ai lu lul ka ti zok ton nui chunga ati le chuan ka ni ve ve lom ka ti sam ma ya ho to ro ke chu ka ron in ro to lawang min du lo chung chung te chu ka du bik hlei nem ati le wang chuan ka nir sak chu tiang ri ru chu a ma dai khan lo pu to sela chuan tun hun te hi he tiang lo deuh hian kan hmang nge yang nang ma wang he ta om ka ni lo o i boi lo ani chuan enga nge he tai lo kal du a ka ti por hlara ka ngai to awang che ani hi to swal te tok pa ta la chan pui tu tur che nei me don hlei nem i bel pa la atom bo mak le nga la mei nei taka run ti chu ka thil ti lai da me win ka va en lo boi tu su ngai sak tu te chu ka nga lu tuk i ngai sak ka ngai me lo ania ka ti a ka soi lai me kin pon lama chuan thoma ron ri nak naka chu an lo kal mai alum ka ti lai takin ene sa te thian ho chu kongka an ron langa vite karela tam lu tuk ei tur enge mo siam te ruata na lo ti lut lang la nga
rem tluanga hmel an hmu chu an phok hra hlum mai mak pahwal kha elu nui chunga Johanna nalo ti chu chang lem lovin ka nui sana ama chu hei hi mo mak pahwal in la raja deuh chu mo ruatana ti le chuan enesan mitmei na lo khap vut jemala lo lu chuan in lengi nei lo belpai nga bik emai ka si ta dei thut tir le ngal arun ti lut ve hluta an nui dar dar hlum an ei tur lo ken chu phorin thingpuan lum sok soka an pali chuan an ti bor bora rem tuanga chuan nuama ti tawak lo aniang ka ho to mai ange ti in a thau thur o la omvela ilanin omve mai mai alum Johanna na lo ti chuan chang lovin kong khar lama pana ani mangtha mai o ti in kong khar thleng chu ka va tha ta thawa pona chwa rwal chuan min enin ten mel zet hian min mela hetiang wanga lo ni hi mani omi lo du ni tlangwal hoklak deuh deuh lo koi khom zan tin ani mel I lo thei ber ani hi ipa pu ina chong ko pangche a ti nu a min nung chon zuya chan pu ka chang man lo thip fashanin ka mel zuya a du du danin lo ngai ma se poiti na ka nei lawa ani la ka in soi fia chu ka ta na tang kai lo hle bukang a mil khain lo mu em a phakhar mil zik zik e omrei deuh sela han pe lak ka cha ka sin mole ruata na lo ti zwa zwa ikutum kha shwai sang an hik nan khek zok ro Johanna na lo ti chuan an nui dar dara zan in chu chak lawang chu o a tong tam to boka lu lam le mong lam shelek lo inania ka khoi don ni ruata na ti le chuan engthila ngin boi le tak ka tivin lara boi le tak lampo ni lo boi na alakal tuang ani hi mal som hlo chu omve pheisela chuan a phur khopang ene san na lo ti chuan midang hau chu an ngoi thapa omve sela chuan in bula ka kaltir lawang ka tv thunga an nui suk suk lom ti hian kalung le min hnem turin an lo kala ma se kalung le nan ti zwal le thin an ma ni ka hmu apiang hian ka ngai zwal thina an ho nu a hian in ngai to lungpuama ka tra changa tam khop mai ma se tra ka tum to lo tra ka chak em chang po in ka in sum tang tanga chel taka turin ka in fui thin she thin viau ma se ka twar theyang ti in ril ru ka siam to ani thilan ei zo nu chuan pona kan thu khoma an ti dan ngai ani zialan zu a an ti barbara ke muturin ka in siam thunga ka muthil omvela an ho chau thin kong khar kal tura ka va chwa lai chuan ene sa lo let de a tui botol ka lo la lokang ti pa in na lo lu ta voina kan in bia a midang online ka soidu lo ani kha a ti chuan engtika engthil ngi lo soi ka lo ti ngal chu la re tak kan in belo I chanchin min so ta lo ho tir nge nge yang cheu a kirle ma chu ka lo let lawang a ti a ene sana ti chuan ril ru anale vong vong to alo ho hun ka ngak ti shil lawem ni ka ti chuan ka shilalom ma se angai dan ani lawa hola adu berani mel a kaldon khan ipanin anin mu tho soya an in rem siam le ni karing enne sana ti le chuan ka she thiam lo kher mai ka panin anin mu mo engthilangin in mu ang le lalnun sang zep nei mia lo ini sha zong zong min shil ro abak engma ka she bik lo ama pon min shil mu mal bik le nem thila the ngil kwal reng ti te chu ishat ve tho kha a thil min shil te po a chumbung noi zelania a ti a ril ru hi an ti ha hlum tak zet ka pa chuan engthil tak soi pu yang mo ene sa chwa le nu chuan ka mu thei lok lowa tuk ver bula thu in a gitar nu chha chu ka kwa rana zan in chu ka ngai thar hle ani gitar chu perin zai ka tuma ka tra chuak lu tuk wang chuan ka ti hlei thei meu lo min no tot up ring mai tap teu chung chuan ka zai luya a har thlot ani kum hia la liam ta kuma thara keiro ka chwai roi roi thung ka beidong ani tuna chuan tap tur point chakna ka nei ta lo na a ka kala ke in ka mutopa ka chomol zaun ni berin ka shia zoltling von nat an soi chu hetiang hi ani ka ring zoltling von nat ka ngai to zong ringot po in ka nuya sa thin minep takle tur zo falte chawin an nei tura ka ngai thin kha ataka hantun chuan alo ni hau si lo hi nat na hi mangai na thuk taka tang lo chuan kau chwa mai mai thei ani lo an ti a mangai na ina hliam
thinlung ke chia atanga lo chuak ani hi natna ve tur hian tlang sang tak pal tlang anga ya adu apyang nei thei ani lo buk kadem ta lo hi natna in mishing thinlunga chim to chuan thinlung buluk bermai Heathcliff ate Lady of Camellias te po asor tui zoi zot mai ani kha ma se vanduai ka intingai lawang he natna hi mida zong nei thei ani tlat lawa chu wang tak chuan extra kha kalo hmangai tak zet ti ka shat pha ani